Bung ngana a kut lehlamin ka lu a rawn dawm a, dam lutuka min fawhna chuan ngaihtuahna fim min put tir thei lo. Inla hrang hlekin ka mitah min en a, ka duh che ti supin min fawh zawm leh. Engmah sawi loin min fawhna pawh chhang let lo mai la ka hnar lo tih chu hriatthiam tho ka ring. Ka lawm pa. U Jo, kuk ruih ruih a min ko tawn awm avangin rang lutukin ka nem sawn nghal dawr. Aw, kan hria e, Joseph-a'n a ti nghal vak. I lo ka lem an rawn tih leh chuan kan lan mai theih loh avangin kan chanchin an rawn ngaihven tih ka hrethiam mai. Ka rawn kal e, ka bula min a tih leh chuan lai lutuk hian kal ang ti nghala inherin ka kal nghal hmawk hmawk. A nui ri hawk pawh ka hria, ka sen awp awp thung. Apuia te kan han pawh meuh chuan Joseph-a te lo kha lo lang leh ut tawh. Min nghak tih hriat zet hian an lo thu a, min hmuh rual rualin in la nung maw? Apuia'n a rawn ti nghal. Kan la dam e ti hliaiin ka ban ka phar zauh a, an lo nui hak hak mai. I chau tawh awm te tiin a rawn tih chuan ka chauh loh thu ka sawi ve vat a, ka thaw hlawi hlawi bawk nen ka thusawi chu awiawm loh viau ang. Minute sawm vel kan chawlh hnuah kan kal leh a, a ngai ang thoin an tawng lang lang reng a, kei erawh nichin mai a thil thleng avang khan ka la pangai thei lo. Joseph-a te thlamah rei tawk fang kan chawl a, Joseph-a leh Apuia chu loah bawk khan an kal kual leh a, u tha kan nghak pah bawk nen a rawn thlen chuan kan lo hahdam hman vek tawh. Teitei leh Miriam-i an tawng bawrh bawrh lai te chuan ka rilru ka lo kawm melh melh a. Ka hlim a, a nuam ka ti ni deuh tawp mai. Joseph-a chu pangai deuh awmin a tawng bawrh bawrh reng a, kei ve hi ngeti nge ka laih bik em em reng mai ni. Inbiak falna hun a awm tawh lo. Kan kal leh chuan a ngai ang bawkin u tha ka hnungah hlir a kal leh pek tlat. Sir Joseph-a te in ah kan vaiin kan lut vek a, kan thlen chuan khua pawh a thim chu ni deuh mai. Ka pa in min lo nghak ran tawh bawk. Ka kal khan phal lo dawn dawn a, ka chak ve bawk nen eng em i va ti bik lo ang chu tiin ka nu rem ti vak lo chung ka pa phal laiin ka kal kha nia. Ka nu hian lui lam hi a ngaina lo khawp a, tui tlan awm zeuh zeuh bawk nen i lah ngaihtuah tur tingin tui chen ka lo thiam ve tum hrang bawk nen tui thiam chu tui an tla hlum tih chang chawiin ka kal hi a phal lo thei viau reng a. Keimah ber chu kal ngai lo tih takan vai chuan min ngaihsak a. Joseph-a nu leh pa pawh khan kan thlen rual rual khan ka hah leh hah loh min lo zawt hmasa ber bawk a, ka inthlahrung ru hle. Kan thil hawn chu kan insem a, pathum chauh kan nia hawn tam a ngai lo, ka pain a lo ti ve bawk. Mahse, kan vawi thum ei vel tur zet chu ka hawn ta tho. Taikuang chu insem a tam vak lo bawk a tiin keimah min hawn tir vek leh nghal a, ka man pakhat mah tel bawk si lo a, nuam lo ka ti ru hle. Ka thil hawn chu ka nu in tlai deuh tawh mahse lo siam nghal sawk sawk a, ka inti thei lutuk chu ka u te pahnih phone in ka va hrilh nghal a. Vawiina thil thleng zawng zawng nen khan sil viau mai la nuam ka ti a. Ka kal kha ka inchhir lo mai ni loin ka kal loh ka hlau zawk hial a ni. Hma takah mu turin pindanah ka lut a. I chau dawn sia zanin chu ka lo leng lo mai ang aw, mu hma la, Joseph-a message ka dawn hnuah phei chuan mu chungin ka khi var var reng mai. Engatinge ka rilru min zawh ve miah loh te ka ti leh rih a, mahse enge maw pawi le? Ka hun kal tawh te ka ngaihtuah a, ka bialpa neih ve tawh te thlengin helaia ka awm tirh khan Joseph-a tawng duh leh fiamthu duh lutuk kha ka ngaina lo a, duh chu sawi loh ka ei lo lek lek thin kha nia, mahse tunah lem ka duh em em bawk si. Ka duhthusam mipa nen inpersan hle mahse a chet dan kha ka ngaihtuah phak bak a ni leh tlat lui. Tum dang ang ni se ka sil bawk nen ka inkhawm lo chiang viau in ka ring a ni. Mahse, tun tum chu dan a dang tlat. Inkhawm chu ka phur viau. Ni dang zawng aiin ka insiam rei a, ka thawmhnaw hak tur pawh vawi thum ngawt ka thlak bawk. Ni dang ang lo takin make up pawh ka hmang ve nual a, lan that loh mawlh chu ni ka hlauh ni. Naupang lam an ban hmasak avangin Miriam-in dawr kawtah min lo nghak a, Miriam-i bula Apuia leh Sir Joseph-a ding ka va hmuh chuan lai zetin ka pan phei a, min lo la nuih var var zui. I tho thei maw? Apuia zawk chuan a lo ti a. Joseph-a'n min biak chuan ka lai ka awm dan chu hahthlak zawk. Malawmi leh Rohlua te rawn inzui pheiin kan bula an rawn din chuan ka van lawm tak kalpui tur ka nei lo a, a rawn ti a. A ni ngai zawk tak tak tawh aniang chu ka rin loh deuhin a inzui hmuh tur an tam viau. Apuia leh Joseph-a an kal nghal bawk a, Malawmi tih laih tumin Rohlua an kap deuh chhen bawk a, kan nui kan nui a. U George, scooty keng em hmeichhe pakhatin a rawn tih chuan kan vaiin kan lo en deuh thap a, keng lo nga tinge? Annie pum a na thut a, sawtah sawn a awm a, i va hruai haw thei ngem kan tia a tih leh chuan ka lo meng phar viau. Ka keng alawm tih leh Rohluan chahbi Sir Joseph a pek a rual a, va thlah zawk mai rawh a vial deuh ngal ngal a, na ti viau niang a tih lai mekin A ti nge a pain motor a keng lo mi, motor in an kal ziah sia Miriam in a lo ti vat a, ka hre lo kan be thei lo a tih chuan awi vak lo ni ngei ang. Miriam in ner ru nak chu ka hmuh ruk reng avangin kei pawh ka ngai tha bik lo. A na viau mi, Joseph an a tih leh phei chuan ka lungawi lo ru viau. A ni ngaihtuah hmel deuh awm chu ka hmu thei lo ni ber. Ka va thlah zawk anga ka rawn let leh mai ang a tih chuan ka chip hmak a, ka melh duh tawh eih lo. Mi mawl ber tan pawh Annie thiannu thu rawn sawi chu awi awm tlat lo. A lo na nih pawhin na viau chu ni se pa te an be em em ang. An inkar tih that an tum tih ka man thiam ve vek. Joseph-a leh Annie thiannu kalsawn chu rilru na deuh takin ka thlir a. Ka bulawm te hian an hriatthiam ka hlau bawk si. A lawi ngaizawng leh tawi lo, Malawmi lain an la rawn ti zui. Ngaizawng nang an nel ve a an rawn be mai mai nih kha. Rang takin a puiin a lo chhang thuai a. Dik chiah, an inkarah engmah awm tawh lo, Miriam-in a rawn ti bawk. An thusawi chu awih ka duh a, tuna thil thleng khan ka rilru tibuai lo thei chuang si lo. Rilru bet lo takin fellowship chhung zawng ka awm a, Joseph-a rawn let tawh ngem tih ngaihtuah reng rengin hnung lam ka melh leh rih thin. Fellowship banah pawh hmuh tur a awm chuang lo, a la rawn let lo ni ngei ngei ang. Thil thleng thei chu a mal te tein ka ngaihtuah kual a, ka inbarh luh lohna turah Inbat tang ang ten ka inchan a, mi induh ngawih ngawih kar a tle zep ang hial a inngai mai la. Min duh thusawitu chu kei ni loin Joseph-a ngei kha a ni. Mood off zetin ka haw zui a, ka inkhawm tur ka phur ve teh reng nen. Dar thum vela call ka dawn avangin Malsawmi tein a ka awm chu ka nuin min au a, rang takin kan va tlan phei a, a lo tawp hman chiah leh nghal. Joseph-a call a ni tih ka hriat chuan tlemin ka lungphu chu rang ve deuh a, mahse, Nula pangai mahni inthunun thei leh induh tawk tak ka ni a, zam mai ka tum bik lo. Call back ka tum lo a, a rawn call leh hun ka nghak a. Call a rawn kal leh chuan rang takin ka en vat a, Miriam-i lo ni thung. Ka beisei chiah lo bawk nen mak ka ti viau. Zanah inkhawm ang che, ka lo riak dawn ka lak rual rualin a rawn ti nghal a. Ka inkhawm peih lo mai thei sin ka tih chuan, A ngai lo, inkhawm ang che. Hrilh tur che tha tawk ka nei nia, ka lo riah ngei ngei a ngai a rawn ti zui a. Sawi mai la ka tih lah chuan kan inhmuh hunah a ti deuh tlat bawk si a, ka inkhawm ngei tur thu ka sawi leh ta ngawt a. Chawhnu inkhawm lo a, Joseph-a message a rawn thleng zui a, ni dangah pawh ka inkhawm ngai lo avangin ka ner nak ringawt a, ka peih lo a ka ti ve mai a, call i la bawk si lo a tih chuan ka buai a ka ti leh a. Fellowship kha ka tlai tawh dawn sia ka rawn kal lo law law a a tih leh chuan ka hrilh hai letling viau. A ni bulah awm char char dawn tih hrethiam ve miau heki. A pawi hleinem ka tih chuan zanah ka lo leng ang a tih chuan ka chhang tawh lo. Zanah chuan lo leng ta se nge sawi chuan ang. A ni nen kan inkar kan siam tha a, ka duh che ka tih kha min theihnghilh sak rawh. Dam dap si a ti tur chu ka mitthla lang lawk vek a, ka na a ni. Ka bialpa pawh la ni em hleinem engvangin nge ka lo nat ve vak. Ni dangah pawh ka na ngai lo. Chung thil a sawi tur chu ka ngaithla peih lo a, tlawm thlak ka ti dawn lutuk. Chuai chuan engah mah ngai lo anga lan ka duh zawk a, engkim kha thleng lo anga ngaih ka duh a ni. Kan chhungkua in inkhawm turin kan kal a, Miriam-i pawh nghak duh loin ka nu bulah ka thu daih a. Miriam-i ka hmuh chuan Joseph-a pawh awm hlat ka ring lo. Hmuh chak mai la ka hmu hreh tlat tho. Inkhawm banah lah ka nu leh pa te pute tein a len an tum avangin Miriam-i ka nghah ngei ngei a ngai a. Kal ve turin min phut viau nain ka hun tanin a zir lo nen. Kan lui kalna ka chauh thu hrilhin chhuan lam ka siam ta ngawt kha nia. Miriam-i nena kan inhmuh chuan Joseph-a hmuh ka hlo vangin kal ka rawt nghal thuai thuai a, ka lo leng ang a ti kha nia, a duh leh mahin lo kal ve mai teh se. Eitur lei ang, ka hmanhmawh zia hre lek loin Miriam-i chu dawr kawtah ding a, midang an tam si a dawr chhunga lut lawk thei lo leh nghal a. Lei lo mai rawh ka tih lain a duh bawk si lo, ka awm dan chu mak a ti ru viau ang. Ka hlauh ang ngei ngeiin Annie leh thiannu te dawr lam panin an rawn kal phei a, chhuna pumna a hruai haw ngai hmel kha a pu hlawl lo a ni. A hnungah Joseph-a rawn lang ve nghal zat bawk a. Miriam-i dawr atanga lo chhuah chuan thaw deuh huai chung hian kal ang ka pum a na nia ka ti nghal vat a. Annie te chuan kan bul an rawn thleng phei hman der tawh. Miriam-i pawhin a hmuh hmaih lo nasa kha i dam tawh maw a ti reng a. Nia, a lawmawm tak tak a na rei lo a, hei ka dam leh vek tawh e. Nui sang chunga tih chuan ka lo ngei viau. Annie chuan chik zetin ka mitah min en a. Ni dang ang lo takin min be bik miah lo, ka hmel lan dan chu a hrethiam ve te pawh aniang. Joseph-a rawn thleng phei ve hman dawn tak ngial a ka hriat avangin Miriam-in a chhan leh hman hmain ka kalpui nghal hlawk hlawk a. A pum khan la tak tak lo ni chiang mai a rawn tih chuan nia ka lo ti ringawt a. I van kal chak em em pum na si nuihzat hmel lek lekin a rawn ti leh a. Na tak tak miau hek lo le. Joseph-a kai hmu lo mi a rawn nui a, min kai daih a, rawn kal a tum a ni lo maw a tih leh chuan A ni awm kha a rawn kal lo tawp ang ka ti leh a, ka insum theihna ka hloh ṭhelh a ni. A hmain hetiang hian ka la awm ngai lo. Ka awm dan chu kei pawhin ka duh bik lo viau. Min hrilh tur i nei em a tih chuan nui lui deuh chung hian engmaw ka ti a. Joseph-a leh nang hi ka beisei loh taka tih chuan ka ding chiang viau. Enge sawi tur awm anga ngaihawh hmel takin ka ti a. Ka hrethiam ve vek a tih leh meuh chuan inthiam lo takin ka hre tawh bik lo ka ti ta ringawt a. Hei vang hian ania lo riah ka tum a tih leh phei chuan mak ka ti viau. Chhan mai ngaihna ka hriat loh vangin niminah pawh khan thlah fal dan tur ngawt cheu Apuia khan a zawng tih ka hrethiam alawm. Kei lain chuti tho Tetei kha chuan a hrethiam kher lo anga tih leh phei chuan ka melh kawk a. Apuia pawn a hria maw? Aw, i va â tak hrethiam lo rual kan ni reng reng mi tih lai mekin kan hnuai inkhawm bang ve tho kal an awm avangin Zawitein a ngaihtuah dan che kha i awm dan kha mit mei char char che alawm. I hnunga vangvat kai rawn lak khan ka rawn au tep a, hrilh suh a hlau sia, a awm a nuam lo leh vek eng a ti che a. Mak ka ti zual sauh, vangvat ka kai tih pawh ka lo hre miah lo. Chuan a thuk laia kal pawh khan a hmuh rual rual chein a rawn zuang lut nghal a, ka hrilh a lo hai hman lek lek alawm kei pawh a ti leh zel bawk si. A, Miriam ka hrethiam tawh bik lo, a ni hi la duh hmel bawk sia ka tih chuan nangmah hian i duh ve hrim hrim em a rawn ti daih a, ka ngawi vang vang a, umm chuvang alawm peh hel hram hram ka duh ka ti zuai deuh raih a, hawi i va han a tak e aw a ti leh daih chu ka hrethiam lo hman viau, i maw a ni vang khan buai duh suh, Zorinsanga i ka hrechiang ring tawp rawh a tih chuan chutiang a ni lo ka lo ti a. In mawl dun e. Ka lawm bawk si nui chung hian a ti teh daih a. Vawiinah pawh Annie bulah khan a nih kha kal daih ka ti leh a, in kan thlen avangin ka hawng nghal rak rak a. Aw, khatiangah te chuan kal loh na chi ni hleinem va thlah duh lo se, mipa mawl leh tlawng mai lo deuh a ni dawn asin tih chuan dik ka ti viau tho. Pindanah lutin kan inthlak zui a, ka thawmhnaw pawh duh duh la chhuakin a ha ve mai a. A bem tawh che em? Ngawi renga ka inthlak laiin a rawn ti a, ka phu deuh zawk mai. Ai, mahse ah ka hre lo, min la bem lo ka ti zui a. A phu lo che a ngai niang a rawn ti a, i mawl em mai ka lo ti vat thung. Kawngka kik ri kan hre zui a, Miriam-i nui nghal hak a. Chanchin duh em tih pahin pindan atangin a chhuak a, kawngka a va hawng a, Joseph-a tawng ri ka hre nghal. Ka thin bawk chu phu leh tawh, ka awm dawm chung chuan ka chhuak ve a. Miriam-in min hmuh rualin kawmchhakah minute 30 vel khan kal lawk ange tih leh chhuah rual nghal daih chu ka hawi hai viau. Pakhat lah chuan ding run chung hian min en a, ka melh duh lo a, ka en ngam lo a ni zawk mah. I thinrim a mi? a tih chuan, Engvang ngawtin maw? tih pahin sitting room a thutna ah chuan ka va thu fel than a. Aa, i thinrim ka ring a, a rawn ti zui a, ani pawh i zanin a awm dan a dang ve tho. Rim lo e, ka ti sam leh et a, ka bulah a rawn thu thla a. Min en tih ka hriat avangin bang ka melh lui ngat ngat. A ni nen khan a tih chuan rang zet hian in inhmeh ka ti ka lo ti nghal zawt zawt a. Maw? Tih chuan in inhmeh lawm ka ti zui a. Min en teh tih pahin ka dar a rawn khawih a, ka lo thing thla rang viau. A ngai pawimawh vak lo nge rang takin ka dar a rawn chelh leh a, amah en turin min kuai her nghal a. A ni kha a pum a tih lai mekin a phone a rik avangin a tawp chawt a, rang zetin a phone chu kan en dun nghal a. Phone screen a Annie tih ngei mai ka hmuh rual chuan ka nui chhuak nghal hak a. Ka nui erawh a za miah lo. Kan be lawk ang, ka rin loh takin a la ti zui. Ka hmelah engmah ti lang lo tura ka insum nasat zia chu pui tak a ni. Aw enge, ka va hman lo ve, aw leng e, aw, ka rawn kal lo ang, ka sawi chian tawh kha. Ah, aw le, rilru buai hmel a pu deuhin ka hria. A biak chhung zawng khan min en char char bawk. A phone a dah rualin i duh leh kal la, a pawi hleinem ka lo ti hmanhmawh a. Awle sawi tur ka nei a, a tih chuan tlaia ka thil ngaihtuah ang chiah kha sawi dawn nia ka hriat avangin a ngai kher lo ka lo ti a. Ni lo, ka sawi ngai lawm, a chhan chu i awm dan hian min ti buai a. Lawm lo mah la, ka theihnghilh sak ang che. Min duh lo mi? a rawn ti a, an in a rawn biak zawh chiah che kha eng ata nge min ka duh che? A ti zui leh a. Ka biang a rawn khawih a, ka duh lutuk che, he tui ka hrilh ang che nge hrilh lo ang che tih zan tam ka ngaihtuah thin. A chhan chu ka zam a, ka zak bawk a, i lakah hian inren tawk a har ka ti thin. Mahse ka rilru ang tho i pu nia ka hriat avang chauhin i lakah khan khatiang khan ka che nih kha a rawn ti a. I thinrim lo tawh rawh, ka zah loh vang che a fawp che ka ni lo ania, ka feelings te kha ka thup zo lo a, chuan Ka bialnui ni duh em? a tih leh chuan ka thinrimna zawng zawng te kha khawngain awm tak ka hre bik lo. Ka chhang mai lo a, sawi tur ka hre lo ni mah zawk. Rei tawk fang kan infawh hnuah rem lo zetin a awmah min kuah bet a. Engmah ka sawi lo a, mahse ka duh ve tih erawh a hai bik lo ang. Ka thinphuri chu hriat ka hlau zawk hial a ni. Kan ngawih vang vang hnuah, Ani kha ka bialnu hlui a nia, i hriat tawh tho chu ka ring. Mahse kan inkar chu kum hnih liam tah khan a tawp tawh. Ani avang khan i lungaih ka duh lo a nia, min ring la ka duh. Vawiin kha chuan ka kalpui ngei a ngai a, mahse khami avang khan kan inkarah thil a awm tihna a ni lo, a tih chuan a tawngkam chu a chang lek lekin ka hria. A sawi chiang viau mai bawk. Ka awih thlap nia mawle. Ka bialnui ni tawh a ni aw a rawn tih leh chuan sen deuh ap ap chungin ka lu ka bu zauh a. Min kuah hle hle a, engmah kan sawi tawh lo. Ka chhip chu a fawp vang vang tih ka hria. Tunang hian ka bialpa hmasa te bulah khan ka la awm ngai lo a, engkim chu a hahdam ruih a, ka thla muang viau bawk. In sangha chu in hmeh zo tawh em? Ka rin loh takin a ti daih a. Aw, kaikuang kha chu ka ei zo nghal vek ka tih rualin a nui hak a. Kan man leh dawn nia, a ti liam puat a. Umm, i duh ve em? tih pah thut that ka tum chu a kut a phelh duh miah lo. Duh ve tho mahse sangha ka duh zawk. Engmah thleng lo ang mai chuan a ti sam et a. Khawi ka thu tha dawn, Miriam-i rawn kal ang ka tih lai mekin pawn lama Miriam-i thawm chu kan hre zui nghal a, thutthleng dangah ka thu phei nghal rawk rawk a. A nui a za viau. Miriam-i chu rawn zai lut deuh rat rat a, a hmel a engmah ti lang lo te chu ka hrilh hai letling, ka lai zual sauh zawk. Ngal lutuk mai. Thingpuiin in tawh em? tih pahin a thil lei ho chu a rawn lek kang a. Min lum duh lo niang pakhatin a rawn ti rang hle. Kan lum ange tih leh zai zawm leh a rual nghal a. Joseph-a nena kan inngaihzawnna pawh kar thum dawn a ni ve ta. Keimah zawkin zep rih ka duh miau avangin midang hriat loh turin kan fimkhur thei viau. Thawk dun kan nih avangin fimkhur kan ngai zual a. A chhan chu kan naute hi thil hrethiam rual an ni ve tawh a, anmahni a tha lo zawng emaw ngaihzawng neih ve chakna emaw pawh ni se keimahni vanga neih kha ka duh lo a ni. Miriam-i chuan min hriatpui lo thei lo a, Apuia pawn a hria. Ani erawh tlangval senior lam tawh a ni bawk a, a hria angin a awm ngai lo va, min chhaih nan a hmang ngai hek lo. A hma ang tho khan thil chu a kal ka ti mai. Mahse Joseph-a hian midangte hriatthiam loh tur sia min ngaihtuah dan a thiam em em a, Engkimah min ngaihven dil a ka sawi sual lo vang. Kei aiin kum sarih zeta upa a ni bawk a, engkimah min dawm thiam a, min hrethiam khawp. Khatah khan bialpa i nei tak tak tih hi awi a har e, ka thian kawm ngaih ve ber, ka ka zen ni bawk. Mawi mawiin a rawn tih chuan ka nui hak a. Dampuia ka chhoh dawn khan bialpa te hi han nei anga tia min fiam chang khan ka neih loh dan tur zia ka sawi uar viau reng kha nia. A hmel kha chu chhe lo mahse khatah khan i awm reng peih mi a tih chuan peih dawn lawm ni tiin kan nui a. Awi Vanlal Ramchhan i over lutuk a rawn ti tak takin a fel lutuk ka ti leh ngawt a. A hmel aiin a mi zein min hip zawk miau a. A mak ka ti, ka duh ngai loh mi zein min hip chu nia. A cool viau em ni a rawn ti ta reng a. Cool em em lo mahse ka tih lai chuan mahni a remruat fela nen kan inhmu a, i chanchin te min zawt asin. Kan sawi lai nen a inpersan zetin a rawn ti daih a, Sawi lo mai teh ka lo ti hlak thung. A la rawn nui zui a, Remruat fela chu ka bial pat hnuhnung ber a ni a, intihthiam lohna hran em em pawh nei loin kan intha then ve tawp a, a tuamah kan inngaihsak zui loh bakah Bangalore-ah a kal nghal daih bawk nen chanchin kan inhre zui ta lo hrim hrim. A chhe lo reuh lutuk mawi mawiin a rawn ti leh. Ka mitthla Remruat fela rawn lang zawk a, engtik lai pawh a cool raih reng, a rilru put hmang pawh hriatthiam har khawp a inthunun thei kha a ni ve a, kha vang a nihpui ve ngawt kha ka ni reng bawk. Joseph-a i e, hmuh la chuan i star dawn lutuk uar deuh tak hian ka ti a, a chanchin te chu ka hrilh kim khawp mai, ka sawi chhung zawng ka nui char char in ka hria. A chanchin sawi nuam ka tih bakah ka hlim tlat. A rawn leng fo a, ka nu leh pa te pawn an hrethiam ve deuh tho in ka ring a, engmah an sawi ngai lem lo thung. Keimah zawk hian a rawn len hun tur hi ka siam sak a, zantin a rawn len chuan mi in an hriatthiam thuai ka hlau a ni. Kar khatah zan thum chauh len ka phal a, a tum nasa thei khawp mai a hnuah zan li ka ti ta nge nge bawk. Christmas ah i haw daih tur hi ka lung a leng lawk tih pahin thingpui sen chu a lem hlak a, lungleng tur hmel pawh i pu lo ka lo ti ve thung. Tunah chuan ka bulah i awm a, leng nang a tih chuan ka kut tang chu ka hmuiah chuk tuahin sawi chhunzawm lo turin ka ti rang nasa. An hriang asin ka ti nghal ruai a, kan piah lawk a thu Miss Lianzami leh Miss Dinpuii ka en rang viau. Phone pakhat bih dunin thil an sawi lai tak a lo ni hlauh a, an hre pha lo a ni ngei ang. Chawlh lai ni a naupang ho infiam leh inchhaih ri a ring hrim bawk a, chuti ni lo se an hre pha chiang viau ang. I fimkhur lo e ka ti zui leh a, ani lah chuan a ngaihho hmel em em leh nghal. Miriam-i office ah rawn lut a, khai duh ve ka ring a tih pahin ka dawhkanah thingpui sen tak reih rawih hi a rawn dah a, in ka lo huphurh. Nupiani hian thingpui sen hi ka duh aiin a lum tak thin a, in ngai lo tan chuan a kha deuh thin chu a ni. Khawi mawi thutna va thu teh tih pahin ka bula thu chu dara ben sak pawp. I thu siah tih pahin a kalsawn ve mai bawk. Ka thutna hi nuam i ti leh mah mah thin, Miriam-in a ti leh hram a. A tawng ring ang reng si a, a rawn chhang let bik ta lo hlauh chu lawmawm zawk a ni. Ka lo lut thei em? Nui sanga Annie rawn pen lut chu mak ti zet hian ka lo en a. Aw lo kal rawh, lo kal rawh, Miss Lianzamin a lo ti vat a. Confi zeta rawn lutin Joseph-a dawhkan lam a pan a, ngaihven lo ang taka lan tum mai la ka thei lo lam chu a ni. An inbe lai chu Miriam-i nen kan lo thlir reng a, an tawng rin loh bakah naupang an bengchheng nen engmah lah kan hre phak lo. A ni nui sang reng leh Joseph-a bu deuh nghat nghat chu kan hriat a ni deuh mai e. Engmawi rawn tih ve, Miss Dinpuiin a ti ta hlauh a. Hriatpui pa kha Aizawl lam an refer thut a, Chu chu rawn hruai mai ka tum deuh mawle a niin a tih chuan an inchhung a mi Miriam-i bulah ka va ti ru sa sa a, chhun pawh ka hre lo, an inthenawm a, an inti chhung ve aniang. Eh, ka ti ringawt a, Hriatpui chu Paul ruk zir lai a ni a, a pa pawh Dampui PHC ah kar khat aia tam zet pum lam tha lo vangin a awm tawh. A va zia lo ve chu hruai thlak ven tum em ni? Miss Dinpui bawkin a tih leh chuan Aw a nu, a kal a ngai dawn sia, hetah mahni chauh awm tur chuan an ngaihtuah ve deuh a. Sir TP a awm si lo a, engtinge kan haw tir nghal mai dawn em ni? Joseph-a'n a rawn tih chuan a tha lawm kan lo ti nghal liam liam. Ka kalpui nghal mai ang aw a niin a tih chuan a hrim hrimin keini pawh kan awm thap a, kan tlangval ber i rawn pan chat a, rin loh takin Miss Lianzamin a ti a, a chhaih ve ni tih lah chiang reng. Aa nia, ka hmelhriat nel ve ber a ni sia, ka pan nghal tawp. Zah hmel lek lekin a ti bah deuh nak a. An nuih lah la zat hmel em em zui, an fiam an fiam leh ta nghal a. Kei pawh ka lo nui ve mai a, mahse chhaih vak tawh lo se ka duh zawk. A kal tur chu kawng ka bul atanga hawi let lehin, U Jo, Saturday kha aw, ka lo ring dawn che nia a rawn tih takah chuan ka melh kawk a, Aa ni e, pakhatin a rawn tih hnuah chuan a chhuak zui a. Ka ngai tha leh hlei thei tawh lo. Dar a rik tak avangin. Class ah kan lut leh sap sap hlawm a, enge naktuk ah chuan an tih dawn tih ringawt in a ni ka rilru luah leh pek ni. Joseph-a khan a ni chungchang min hrilh chian viau avang khan thik loh hram ka duh a, hmeichhia bialpa te hauh tlat thik thu ti chhe hlur nih ka duh bik hek lo. Mahse ka ngaihtuahna hian a lo awm leh ngut ngut thin a, tih lan loh hram erawh ka tum ve thin tho. Lunch break a ni a, chaw ka ei peih lo vangin keimah in office ah ka thu ran a, Choka leh office innghet lo vangin an tawng nak nak pawh ka hre pha. Joseph-a phone chu lo ri a, a dawhkan aiin a dah tawp zel a, a keng ngai lo. Rang zet e thoin ka en a, phone screen a Annie tih ka hmuh vang chuan a ngaiah ka dah let leh daih a, midang chu ni se a rang a rangin ka pe hial duh awm e. Engvanga rawn phone nge nih hre chak viau mai la, ngaihven loh tumin games ka khel daih a, vawi thum zet ela rawn ri zui a, a pawimawh awm hle mai. Mahse. Ka sual a chhuak a, koh pawh ka tum buai bik lo. Chaw ei tum lo mi, kawngka bul atanga rawn tih chuan ka phu deuh zawk a. Nui chung hian, Eng ngei lo en em em a a rawn ti leh a. Amah pawh en chuang loin ka ei peih lo a, ka ti tha ve mai a. Lo ei rawh, artui chung kan hme nia, nui chungin a ti a. Ka ei peih lo lawm, nakinah thingpui ka rawn in ang ka ti ringawt a. I ti ve ziah, i khal thei lo nge a tih chuan, Ka khal peih lo ka ti deuh hmak a. Kha lama sawi kha chuan ka lo khal vak lo bawk nen ka pawr thei hrim hrim. A nih thingpui chu ka va siam ang aw tia chhuah leh mai tum chu i phone a ri ni a ni chinah amah pawh en chuang loin ka ti leh a. A ni maw tih pahin a rawn lut a, phone chu ban vut a, a chhuak nghal daih a. Minute sawm hnu velah a lo lut leh a, Miss Lianzami rawn luh tawh avangin thingpui i induh ka ring a, ka siam khep che chaw ei si lo a tih deuh duah pahin dawhkanah thingpui leh artui pum khat a rawn dah a. Miriam-i thutnaah chuan. A rawn thu thla nghal. Ka va lawm, kan tlangval nge nge ka lo ti deuh duah a. Kan tlangval neih chhun hi fel nia aw, Miss Lianzami line a rawn ti bawk. Chi duh em? A rawn tih leh chuan lu ka lo thing vat a. Artui chu ka kheh nghal mawlh mawlh a, ka ei zui nghal a. Miss Lianzami nen inbeiin Hriatpui pa chungchang an sawi dun a, ka tawng ve tawh lo. I zarah ka puar e. Ti hliaiin ka no chu laiin ka ding a, choka dah phei tumin ka chhuak nghal a. Choka chuan an lo la ti ti nasa khawp mai, an sawi ber ka hriat loh vangin ka chhuak leh nghal vat a. Miss Lianzami chu phone hmangin office atangin a rawn chhuak ve chiah bawk. Lo thu teh, office a ka luh rual rualin a lo ti nghal a, thuawi deuh chuan ka thu ve mai a. Saturday khi a ni birthday nia min sawm nasa khawp mai. Kha vang kha nia min lo call mahse ka kal dawn lo nia. A ni maw? Ka ti tha ve mai a, a ruk erawh chuan a ni chu huang tau ka tiin hmeichhe fel leh pawisawi lo ang taka ka ngaihna kha a bo ti tih der mai. I lo thinrim hman em? Nui chunga tih chuan a rawn call tih pawh hre hleinem ka lo ti a, a awi vak lo nge ni? A nui a za zual sauh leh nghal. Nui suh ka tih chuan a nih tih pahin a kutin a hmui a zip phei vel a, I kal chak te chuan i kal thei reng alawm ka ti zui a, chak nang a ti ve mai a. A nih te chuan nichinah te khan ai ti ta che, i kal loh tur thu i pawisawi ngam lo a, nia i tia insum thei loin ka ti leh ta nge nge a. Ka hmain ka kal dawn lo tih ka hrilh tawh lawm. Vawiinah khan kan pahnih chauhin awm ila chuan ka hnial nghal ang. Mahse midang an tam a, a hrilh a hai dawn lutuk asin. I care vel a nih chu a. Care lo e, ka bialnu hlui ni vanga mi zinga rilru nuam lo deuh a siam kher kha. A mipa zia lo lawm a ti leh duh a. A sawi dik ka tih ve tho vangin ka chhang zui tawh lem lo. Hei vang hian alawm, hetiang rilru tha lutuk a put vang hian alawm. Zorinsanga hi ka duh em em ni. Vawiin chu chaw ei loh theih loh aw nui vur vur chungin ka dawhkan bulah rawn thu a. Khal chungchang khan sawi leh na teh ka ti nghal hlar a, nui chungin Miriami chhuak zui a, sawi ka tum reng reng lo. I tum reng ka ei dawn ti hlakin ka ding nghal thar a. I khal dan hi mawi ka ti tawk chiah a rawn ti a, ka melh rum nghal nghek. Nui hawk hawk chungin min zui chhuak a, choka kan luh rual rualin ei ve ziah tawh rawh Pu Piana'n a lo ti nghal var bawk. Hriatpui pa chungchang bawk an sawi zawm leh a, rin aiin a serious a nih hmel. Cancer a nian rin thu vel an sawi luam hlawm a, ka lo khawngaih khawp mai. Hriatpui chiah fa neiin mi siri nia a hna thiam a, a taima bawk nen an harsa lutuk lo a ni awm e. Eng emaw an sawi kual duah hnuah Sakate chhungkua an kai chhoh chuan a rawn leng ve nasa tih kha Sartipia ber hian a lo hria a, min fiam sek leh nghal. Kan miss dang ho lahin a fel thu leh chhungkaw tha an nih thu sawiin an lo tui hnih liam liam hlawm bawk nen nuam ti zan lovin ka nui ka nui ve a. Joseph a in a hre chiang ang chu an inchhung alawm Miss Lianzamin a tih phei chuan Miriam-i then thaw chungin min rawn melh zuk zuk a. Fel tak a ni, sawisel tur awm lo Sir Joseph-a'n a rawn ti leh a, ka melh rum kher mai. Ani chuan hmelhriat a ngah hle mai, Dampui khawmi number ka neih zawng zawng deuh thuain WhatsApp status an wish chuai chuai mai, thlalak a la chhe lo thei si. Miriam-i leh Joseph-a'n an wish ve lo a ni deuh mai e, Apuia pawn a wish ve ngei kha. Inkhawm zan a nih avangin inkhawm tura ka insiam chu ka nu leh pa in mak hian han ti khawp a, inrinni zanah ka inkhawm ngai lo tlat a. Joseph-a in inkhawm tura min tih tlat avanga inkhawm tum ka ni a, Miriam-i lah chuan Zosangliana hi i ngeih dawn min ti zui bawk. Ka hawsan nghal mai ang che aw tih avangin inkhawm ban rualin Miriam-in min hawsan a, biakin bulah Joseph-a nghakin ka lo ding a, min lo nghak ngei ngei ang che ti miau hek. Apuia nen ka lam pana an rawn kal chu ka lo en reng a, phone a hman avangin min rawn hmu ve awm pawn ka hre lo. Apuia erawh a rawn nui phei var var mai, ka bulah an rawn ding dat a, ka dah aw a ti nghal sup. Ka tlang ve nghal mai dawn, chhan hman lek loin Apuia zuk kal nghal daih a. Kan kal thei em a rawn tih chuan ka bu nghal nghat a, dawrah chuan a ngai ang bawkin an lo awm leh nak nak a, dui nei em a tih chuan ka neih loh thu ka hrilh nghal vat. Muangchangin kan kal dun a, inkhawm bang dang te pawh awm ve tho mah se, Saka nen zawk min ngaih vel rih miau vangin a tuamah chuan min ngaihsak hmel lem lo. I kut ka vuan chak a rawn tih chuan ngai lo ka lo ti thuai. I dawih si, a mawi lo lawm, a nih khi lai thim lai khian aw, a tul chuang lo, a nih ti supin ka dar a rawn hmer zauh a. Ka talsawn rang lutuk chu min nuih leh rih. Mawl mawl suh. Ka bialnui ni tih pawh sawi phal si lo. An la hre dawn tho lawm, umm a nih, a ti tha ve leh mai. In kan thlen chuan ka nu leh pa an lo mu der tawh. Tih chi ve nghal zeta min melh pahin an ti kher a. Ner khum nawngin inthlak turin ka luhsan nghal daih.